Tunah hian Hnahthial lam chawnghmel tein kan thleng ve deuh chiah a ni hei. Pu Zohranga, Pu Dawnga, Pu Ruata, Pu Mawitea, i Zawmi ania Pungluana lei thiannu kha a ni hei ei te ei ta huai ber Pu Sangthlum kha a ni hei Pu Chuailova. Ni hi Pu Hmingtea nia hei Pu FC a hei Pu Sangpuia nia tam tak chuan Pu Edena an ti thin kha a ni ni hi Pu Taia Theiriat lama kan inkhelhpui thin kha a ni ni hi Pu Dawnga Hraite an nih hi. He lam hi Pu Chawnga borala pangpar dawn te a ni a, a mawi hlawm khawp mai a, a lunglen thlak hle mai. Heng te citation dawn hrang hrang thla kan han lang e. Ni hi Pilal duh awm i Pu Chawng Hming Liana nu a ni. Buan lo deuh chinah kha chuan dar khat tih kha nia kan chen tam lo ve. Awle, a hmasain Pu Chawnga fa te, a nu te, a chhung leh khat zawng zawng te leh hei Pu Taia te chuan helai Hnahthial post atanga Vawinia Pu Chawnga kan ralna tura rawn tawng awmtu zawng zawng te kha a hmasain 88 first batch aiawhin chibai kan buk chu a ni. Awle, umm hei helaia kan lo kal chhan kan hria a, tichuan hei hun hman dan tur hi ka in ti chawp deuh hlek a, kan lo ti phelh deuh a nih pawhin kan inhrethiam turah ngai ta ila. Umm tihian program. Tunah hian Pu Chawma sunna hun minute khat chhung nei mek a ni. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa in a awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrin tawh tur che u a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi ti a, Lalpan Bible chang chhiar te kan za tan man sawm lo che. Le, Pathian hnenah Lalkun ang. Lalpa i khawngaihna kan dawng a, Zingliang mawi tak Lalpa min hmuh tir leh a, keini Eight First Batch te chuan a kan hun kal tawh atangin kan hotuten Ruahmanna siamin helai hmunah a kan thawhpui kan unaupa, kan thianpa ni bawk. Unaupa Chunghmingliana ral turin ruahmanna te an han siam a, chungte chu Lalpa nangin min tih hlawhtlin sak avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawiin ah Lalpa dam taka heti lai an inchhungkhur te min hruai thleng a, chu mai a ni lo a, hei a nu te a fa te nen dam takin kan han inhmu tlang leh a, lawmawm hle ka hria a. Vawiin ah hian Lalpa kan thil tih tur zawng zawng hi nangin a bul atanga a tawp thleng a, min awmpui a min kaihhruai kan duai hnenah kan rawn inkawl tir e. Lalpa hei lunglei lampangah te mihring ruahman dan chuan let leh tur ten Kan han in ruahman a, ram kan tihsual kan bawhchhiat na tam tak khawngaih taka min ngaidam thar leh turin Lal Isui hming thianghlim in ka rawn ti le. Amen. Mihriat kan nih avangin buaina tur a awm lo. Pathian mihriat kan nihna ah hian duh tawk lovin he hun, he program hmangtute zawng zawng hian. Pathian kan hriat ve theihna turin puithu te in kan sawi chhuak a ni e. Heng a kan chhiar tawh a, Department Southern Kalam ina citation a hman tur hi kan chhiar chhuak a, hriat rengna Tamil Nadu Chawlhmui-Liana Musama Pariat van kawhna sanga August ni 11 sang 20 24 te chuan chawlhna hmun min lo kalsan ta mai hi keini i thiante chuan kan laiin kan pui tak zet che a, kan zingah an tawh lo mahna kan thinlung an hriat reng tawh ang. I kalsan tlak ti chhung te Pathianin thlamuanin a pui zel ang che. Thihna avanga inthen te kan inthawk leh ang. Kawngkhar mawi hi an hawn thung a ti a ni. 88 88 Parliament Mizoram Armed Police Southern Road Welfare a ni a. Tin, a pakhatah hian kan inralna chiang sang tih inruakah hian tun a ni bawk a ni. Hei hi i pa an tawh lo mahse keini Methpui te hian Hruaitupa pawh inhmuhin reng seng lo ang che u. In pa te kan ni tih kha in thinlung ah in hriat reng nan he citation hi ka dah bawk a. Citation kan hlan tur hi kan hre theuh mai tia Zo hming a zo te pawh min boral sawn tawh a. Khami khan Second Battalion football, volleyball, hockey a enkawl thin a. Tunah chuan min boral sawn tawh a, chu chuan a naute chuan group kan siam a, welfare lam pawn kan ding lo a, a thei theiin pawisa sum leh pai thawh khawm ila chu tawng hun hi ral mai nei ve u tiin kan rawn khawm a. Chuan vawiin ni ah hian Zohminga Zote group ah chuan keimah chiah ka rawn kal thei a, tiang chuan 88 ah tikhan 88 pawh khan chin khan sawi piah lo deuh hlek a, 88 hi Mizoram a pumpui kan awm a, chuan lunglei bik kan awm leh a, tuna lo kal te hi lunglei bik kan nih chu, lunglei Southern Range Welfare tikhan kan intia a ni. Chuan thuziak hi ka han chhiar ang a, hriat rengna kan thian duh tak Kavina Chawnghmingliana kum 58, ni 11 thla 2024 ah natna leh lungngaih awm tawh lohna van khawpuiah min hawsan ta mai hi hun lo kan tiin keini Second Battalion MAP-a clean khelhpui thin te hian kan ngai tak zet che a ni. He leiah ngaiin inthen reng mai la, nakinah van khawpuiah ka intawk khawm leh ang, Zohminga Zote Group, Zohminga Zote Naute tih a ni. He quarter-ah hian football, hockey, volleyball tih te kha kan han tar a ni. A chho chiah a ni. Lawm thusawi bak thusawi tur a vang viau in ka hre mai a, hei a boral hma atang tawhin police lampang ten a thawhpui ten MRP lam atang te pawn a ni tho va, MAP lam atang tein min rawn ngaihsak hle a, thlahthlak lo hle a, engkimah a nat tan tir atang pawhin a duty theih loh te. A ngah hle a, mite tanah pawh min ngai kha a awm deuh reng a, chung chuan hmangaih takin duhsak takin rawn ngaihsak a in rawn tawng thin a, kan lawm hle a ni. Hmiang an ti a, RO office ah, Committee office ah hian rural leh khan hun te an lo hmang ve a, mipui te kan lo inkhawm ve a. Chutih rual erawh chuan helai kan program tur te hi i sawi tlang nghal ang hmiang tiin kan hotu ten rawtna an rawn siam a, chung chuan ruahmanna te fel takin kan hotu ten an han buatsaih a, a lawmawm hle in ka hria a, hei. Pu Chunga kha mi hlim mi tak a ni a, mi hlim thei tak a ni. He hun kan hmang ta mai te hi a hlawm ang reng hle mai a, nuam kan hmang lo thei si lo a, hlawm thu kan sawi tel phawt ang a hei. Mizawng hi mahni lawkah an nu, an pa sun a ni a, tihian an pa aiawhin a rawn kal a, a lawmawm hle mai. Tin Pu Dawnga chhungkua, nupui leh pa te lo kal a, an lawm bawk a. Chuan tai hi rawn ding ve reng reng teh se, ding tawh chu an lu chin kha lo. Ani hi Pu Chawng hminga te nena inkhel ho thei riat a awm a nia lunglei hna thiala a hna vanga post a ni a, Chuvang chuan vawinia Lunglei football group ka siam a, Lunglei district ho an reng chu hnahthial te pawh Lunglei district khan e khang lai inthial ho kha group ka siam a tah chuan ka post a, ka thei thei rawn kal ro ka tia amah hi rawn kal thei awm chhung nia lo awm a. Chuan Opia hi tuna thlalatu hi a va thawn a, hnahthial post a awm ho te min rawn tawi awm thei chuan a lawmawm ngawt ang ka ti a, tihian min rawn tawi awm a. A lawmawm khawp mai. Chuan hei RK hi UPC khawmpui a lo kal a nia tihian a hun awl ah a rawn kal a rawn thleng a rawn tel thei a lawmawm khawp mai. Chuan a bul atangin ka han sawi tan ang e. Sangkhat zakua 88 March thla ah PTC ah kan lut a. Kei hi four platoon ah ka awm a, Pu Chawma hi five platoon ah a awm a, four platoon inchungah kan awm a, a ni. Pipe la tur hi in hnuai a hnawm a, training lam chu duh tawk ta ila. Chuan second battalion ah kan awm ho a, kan inkhel ho a. Tihan Pu Zohminga ho ten lai kan rawn kal a, khel ho ka inkhelh na reh reh he lai nu leh pa te ho a inawm lai khan chaw ei te han nui sawm reng a, a fel em em a ni. Chuan kei keima chanchin ah lut leh ta ila, ka chanchin ka sawi pah nan khel a barik ah kan riak tlang a. Nichina a nau sawi kha tawng phawng phawng ching a nia, ka ram buak pen te hi a peih em em a, intih pa hi a peih em em bawk. Kan inkhel nasa sia ngal hi a chak thei sia, tel hi kan hnawih phawt mai a thiam lo mai a zel a tina. Pu Chawng Hminga hi kan mu tlang a, saw Second Battalion field sakah chuan a kil a a kil ve ve kan mu a, room te bik kha nia. A an in uluk khawp a, mi hi kan chhe dun em em mai a, a stay lian deuh hi rose bul a bur kan dah a, tah chuan khuhreina nen meizial zukna nen tikhan kan dah thin a, mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, chumi hnuah rorelna awm ang, chu mi hun chu tumah hian kan pum phelh dawn lo a ni, chuvang chuan he thihna thei malsawmna a tam sela, kan hringnun khawvel khan ngaihtuah hian tunlai khawvelah hei. Khawvel ram ropui ber a kan ngaih te pawh USA te pawh an buai em em a, chutiang chuan he lamah Mizoramah ni se, North East lamah te a khawi hmun hrang hrang Middle East ah ni se, Israel ah buaina na mek lo a chhuak. Kan khawvel hman dan hi kan hre vek awm e, sawi vek ngai lovin. Chuvang chuan kan panna tur kawng hi hre lo hian kan awm ang tih hi hlauhawm tak zet a ni. Kan chatuan kawng pan lo hian vei lamah kan peng ang tih hi ka hlau a ni. Chuvang chuan vawiin nia lo kal khawm te hian he thihna hi malsawmna a chang sela ka duh tak zet zet a ni. Tawi tein kan tawngtai anga kan duh tawk mai ang ka sawi tur a chhuat tel lo sawi tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i kuta kan lo inhlan tawh angin vawiin ni kan hun hman te chu a lungchhiat thlak hle mai a. Amaherawh chu Lalpa mihring danin tih loh si loh, kan chunga thleng vek tur mah ni se vawiin nia kan hun hman hi a lungchhiat thlak ka ti hle mai. Amaherawh chu Lalpa, hei leiah kum hlun tur kan nih loh zia te hre tawn thar leh ila. Nangmah hnena i chatuan ram kan thlen theihna tura kawng ka kan penna kawng chauh a ni. Chuvang chuan helai awm zawng zawng te pawh hian he nunna he khawvel kan chenna hi kan la chhuahsan vek dawn a ni. Chuvang chuan he kan thianpa, kan unaupa, kan thawhpui Pu Chawnghminga hmang hian he thihna hi malsawmna a hmang ang che. Vawiin ni kan hun min kai huai zel turin kan Lalpaisuam in kan dil a che. Kan tumna hi a rei tawh a, amaherawh chu kawng te hi a lo tha lo ve bawk nen tichuan helai rawn kal hi kan rilru a awm reng a, khaw that hun deuh te, kawng han zia deuh te kan han ngai chang a, tichuan hei vawiin ah hianin a hlawhtlinna kan hmu a. Hma taka ka rawn tum ve avang te leh kawng avang te in ka rawn kal theih ka rawn kal kha tun hun hian kan sawi lang ve hrim hrim a, rawn kal hi kan tumna rei tawh lo tih kha kan tarlang ve hrim hrim a ni. Awle. Kan Pa van a ni, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng van an tiangin ngei min ti rawh se. Nitin theihnei khawpin chaw an pe ang che. Kan chunga thil sualtute kan ngaidam ang. Nang pawhin kan thil tih sual ngaidam ang che. Sual tura hrehna min hruai nasa ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan kan zia. Amen. Hello.